Awle ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian Calabar Lalramah chuan lal ropui tak mai Erfiamduika chuan ro a rel a. Amah chu lalfing leh taima tak mai niin rorel a thiam em em mai bawk a. Chuvang chuan a rorelna hnuaiah chuan mipuite bakah ramsa te thleng pawhin an hlimin an thla a muang tlang em em mai a ni. Erfiamduka chuan thil tha chung chuang tak mai magic khuang hi a nei a. Chu magic khuang chuan thil tih theihna ropui tak mai neiin Erfiamduka'n ti tura a tih ang apiangte chu a lo ti zel thin a ni. Chuvangin, a lalrama mipuite leh ramsate pawh chuan a magic khuang ang chu neih ve an duh em em a. Tum khat pawh a mikhualte nena zanriah an kil ho dawn lai chuan lal chuan a magic khuang chu vuak pahin helai dawhkan kiltu zawng zawng te tan hian eitur tui hnai tak mai rawn dah rawh le tiin thu a han chham a. Chu veleh dawhkanah chuan lal zanriah kilpuitu zawng zawng ten an ei tur atan chuan anmahni duhzawng theuh mai chu a lo awm ta nghal a. An vai mai chuan tui ti em em hian an ei tlang ta a. Mitinte chuan an lal magic khuang ang chu nei ve an chakna chu a lo zualin duhthu an sam ta hlawm a. Duk Erfiama magic khuang ang hi nei ve ni ilang chuan ka lalram mipuite pawhin ruah a sur emaw, vur a tlai emaw, ni a sat viau lai pawhin englai mai pawhin ei tur an nei ve reng mai tur hi nia tiin lal pakhat chuan duhthu a lo sam a. Sakei bak nei pawh chuan Duk Erfiama magic khuang ang hi neih ve ka van chak tak em? Nei ve thei ni ngat ilang chuan ei tur englai pawhin ka nei reng mai dawn a nia, ka zawn buai pawh a tul tawh miah lovang mawle tiin a lo ngaihtuah ve bawk a. Chutiang chuan mipa naupangte leh nute chenin magic khuang chu nei ve chakin duhthu an lo sam vek a, nu pakhat pawh chuan kan lal magic khuang ang hi nei ve ni ilang chuan ei tur ka siam buai pawh a ngai tawh lovang a, Awlsam tein, ka chhungte hnenah eitur tuihnai tak tak te ka hlui reng thei dawn a ni, tiin a lo ngaihtuah ve leh a. An lalin magic khuang a nei chu an itzikin neih ve an chak em em reng mai a ni. Tukhat chu Lal Erfiama te chhungkuain tukṭhuan an kil ho mek lai chuan an fanu naupang te chuan a nu leh pa te hnenah chuan, Vawiin chu khua a nuamin a mawi hle mai. Pawn lamah picnic turin kan kal chhuak dawn em ni ang? tiin a han sawi a. Lalnu chuan, Ni e, a tha ngawt ang. Rawtna tha tak a nih chu ka fanu, a lo ti a. Lal hnenah chuan, Englai mai pawh hian i buai em em reng mai chu nih hi. Chuvangin, vawiin ni chauh tal chu indah awl ve la, pawn lamah intihlim tur chuan kal chhuak ila tha ang, tiin a han sawi ve leh a. Lal chuan, Chu chu kei pawh hian ka chak khawp mai. Mahse, min hriatthiam mai a ngai a ni. Vawiin pawh ka hman leh dawn lo va nih hi. A chhan chu, thingtlang khawkil khawr tak maiah an bang siam mek chu enfiah turin ka kal a ngai dawn a. Chu bakah, sumdawng hote nen thil sawi ho tur pawimawh tak mai kan lo neih bakah ram pawn lam chungchangah pawh thil pawimawh tak mai tih tur ka lo nei bawk a ni. Chuvang chuan in nufa in lo va kal leh mai ta che u, tiin a lo chhang a. Tichuan, Lalnu leh a fanu chauh chu ramhnuaia intihhlim tum chuan an kal chhuak dun ta a ni. Lalnu leh Lalfanu chu phul hring nuam em em mai awmnaah chuan kalin chulai hmuna tum thinghlim hnuaiah chuan an thu dun a. Chutih lai chuan Satel pa hian chu tum thingkunga tum rah chu a lo lo ve mek a. Duk Erfiama magic khuang ang kha nei ve nih lang chuan hetiang hian tum kunga ka lawn leh a rah te hi ka lawh a ngai miah lo tur hi nia. Magic khuang chu nei ve nih lang chuan ka hah ngai miah lo leh awlsam tein ka chhungte tan englai mai pawhin eitur tuihnai tak tak mai te ka hlui reng mai tur tiin tum rah lawh pah chuan duhthu a lo sam a. A tum rah lawh sa te chu basket chhungah chuan a dah khawm zel a, pakhat chu per chhuak palhin lei lamah a tla thla ta a, chu chu hriaiin chhar turin thingkung atang chuan a chhuk thla ta a ni. Lal fanu chuan tum ra lo tla chu lo chharin amah a tla thla ah ngaiin a lo eng nghal mai a. An bula satelin thil eng emaw rawn zawng a lo hmuh chuan eng thil nge zawn a tiin a lo zawt a. Satel chuan, Ka tum rah lo cha ka ti tla palh hlauh mai a, chu chu ka rawn zawng a ni tiin a lo chhang a. Lalfanu chuan, Tum rah maw? Amah a lo tla a ngaiin ka lo chhar a, ka lo ei daih asin tiin pawi tih hmel tak mai hian Satel hnenah chuan a sawi ta a. Chu veleh Satel chuan, Nang hian i lo ei daih a maw? Engtin nge maw ka tih tak ang le? Harsa tak leh ha em em a ka luahsa ni sin. Tunah chuan lo leh tur pawhin he thingkungah hian hah tak leh harsa taka ka lawn leh a ngai dawn a ni. Ka tan chuan pakhat chauh lo pawh hi thil harsa tak mai a nia sin tiin lungawi loh hmel zet mai hian a lo sawi ve leh a. Lalnu chuan, A pawi ka ti hle mai, mahse kan hriat loh vang a ni e, a lo ti a. Satel chuan, Engtin pawh insawi fiah mah ula, kei chuan inruk angah ka ngai tho tho a ni. Chuvang chuan Lal hnenah kal ila, Lal chuan fair takin a lo rel fel ngei tur a ni, tiin a sawi leh ta a ni. Tichuan, Satel chu a lungawi theih tlat lo avang chuan Lal in lam pan chuan Lalnu leh Lalfanu leh Satel te chu an kal ho ta a. Lal in an thlen chuan Lal chuan Lalnu hnenah chuan, Engati nge in lo van haw hma em em ve? tiin a lo zawt a. Lalnu chuan, A chhan chu, he satel hian hmuh che a phut tlat a tin ni, tiin Lal chu a chhang a. Lal chuan satel hnenah chuan, Eng chungchangah nge min hmuh i duh le, satel te reuh te? Tanpui theihna che ka nei em? tiin a zawt leh ta a. Satel chuan, Lal fanu hian ka tum rah lo cha min ruksak avangin rorelna dik ka duh ni, tiin Lal chu a chhang a. Chu veleh Lalnu chuan, Thil hriat sual palh vang chauh a ni tih kan hrilh tawh che ni lawm ni? Hei hi thil ruk lam ni lovin kan tih palh liau liau a ni lawm, a lo ti a. Satel chuan, Kha tum rah loh kha ka tan chuan thil harsa leh khirh tak mai a nia chin. Kha tum kung a lawn nan leh ka lawhna lamah te pawh khan hrehawm tam tak ka tuar a chin. Chuvang chuan inruk angah ka ngai tho tho a ni. Dik taka rel fel a nih hma lo chuan ka lungawi thei chuang lovang, tiin a sawi leh ta a. Lal chuan, Ani chuan engtin nge ti turin min duh? I lungawina tur chuan eng dikna nge pe tur chein min duh le? tiin a lo zawt leh a. Satel chuan, I magic khuang hi min pe tur a ni lal ber. Min pe nih chuan Lal fanuin ka tum rah a lo hi ka ngaidam ve ang, a ti a. Chu thu chu an han hriat chuan Lalnu leh Lalfanu chuan mak an tiin an lungawi lo em em a. Mahse Lal erawh chuan Satel hnenah chuan I duh phawt chuan magic khuang chu i nei thei ang a lo ti awlsam et thung a. Chu chu Lalnu leh Lalfanu chuan mak an lo tiin an ngaihdan a ni lo em em a. Mahse Lal thupek a nih avang erawh chuan engmah an sawi buai ngam chuang lo a ni. Lalin a chhanna hriat chuan Satel chuan mak tih hmel tak mai leh hlim em em chung si hian, I ti tak tak em Lal ber? tiin a lo zawt a. Lal chuan, Ti tak tak e, hei le la rawh le tih pahin magic khuang chu Satel hnenah chuan a pe ta a. Satel chuan phur em em mai hian rang takin a lo la vat a, Lal chuan, Mahse thil pakhat i hriat tur a la awm a ni, a tih lai chuan Lal chuan magic khuang chu a la kir leh mai ang tih hlau ni awm tak mai hian Satel chuan, Ka fate an rilṭam tawh lutuk a ni, chuvang chuan ka haw vat angai tih pahin Lal in aṭang chuan magic khuang chu keng chungin hmanhmawh em emin a tlan chhuak ta a ni. Chutia satel a tlan chhuah hnuah chuan Lalnu chuan Lal hnenah chuan a thil phut khan awmzia nei lovin a fair lo tak zet a ni tiin lungawi lo tak mai hian a sawi a. Lal chuan, Pawi ti duh reng reng suh u. Ani khan ka magic khuang a phut tlatna chhan kha chu mi chikna a khah vang te, a duham em vang te leh a thatchhiat em vang te ni tih chiang takin ka hria a ni. Amah mai pawh kha ni lovin midang zawng zawng te pawh hian awlsam te a thil neih an duh avangin Ka magic khuang hi an itin neih ve an chak em em a ni tih ka hre bawk a ni. Chuvangin tunah chuan ka Lalrama mipuite hian thatchhiatna leh itsikna te, duhamna te hian eng thil tha mah a thlen ngai lo a ni tih hi an zir chhuah a hun tawh niin ka hria, tiin a lo chhang a. Lal fanu chuan, Mahse magic khuang chuan nihphung a nei a ni lawm ni? A neitu chu thing chungah emaw, thing tang chungah pawh a kal a nih vaih chuan magic khuang chhunga thil tih theihna awm chu a lo chhe nghal vek dawn si a, tiin a sawi a. Lal chuan Lal fanu chu pawm pah hian, I sawi dik lutuk e ka fanu te reuh te, i lo la hre reng a ni maw? Khami chungchang kha satel hnenah khan sawi ka tum a, mahse magic khuang a nei takah khan eng dang mah a ngaihtuah thei tawh lo va. Hmanhmawh taka a tlan chhuah tak daih avang khan ka hrilh hman ta lo a ni e, a ti a. Chutih lai chuan Satel chuan a nupui fanaute hnen a lo thleng tawh a. Hun rei tak atang tawh a a lo chak em em ang nge chuan chu magic khuang hmang chuan an chhungkua in an la ei ngai reng reng loh. Ei tur tui hnai chi tin reng mai te chu a awm tir ta teuh mai a. An chhungkua chuan hlim tak mai leh intithei tak mai hian Chung ei tur te chu an ei ta bawrh bawrh hlawm a. Zing a lo nih a khua a lo var tawh pawh chuan tuman hna thawh reng reng an tum tawh lo va. An chhungkua chuan nilum hnuaiah chuan inphovin an mu zawn zawn hlawm mai a ni. Tichuan, Satel chhungkua chu an lo that chhe ta em em a. An magic khuang chuan awlsam tein ei tur a rawn pe leh zel dawn a ni tih an hriat avang chuan An thla a muang hliah hliah tawh mai a ni. Nikhat chu, chu satel chuan a nupui fanaute hnenah chuan, Chuvang chuan thingkungah lawnin khua kan chuan teh ang, tiin a sawi a. Tichuan, thingkungah chuan lawn a han tum a, mahse a lawn thei ta reng reng lo mai a. Thui pawh a thlen hma chuan lei lamah chuan a tla thla leh thin a, chu chu thingkung atang chuan zawngte hian lo hmuhin a lo nuih zat em em a. Chu chuan satel chu a ti thin ur ta hle a. A nupui hnenah chuan, Engtin nge ani khan min nuih zat ngam zawk le? He ramhnuaia cheng zawng zawng te tan hian ruai ropui tak mai ka buatsaih ang a, Ka magic khuangin thil engkim a ti thei a ni tih leh eitur tui hnai chi tin riang mai te awlsam tein min pe thei a ni tih an hriat hunah chuan mi tu pawh mai hian kei hi min zah em em tawh ang. Tunah la la hian he ramhnuaia cheng zawng zawng te hnenah ruai ropui tak mai ka buatsaih tur thu hi hrilh nghal ang che u tiin thinrim tak mai hian a sawi ta a ni. Tichuan, Satelin ruai ropui tak mai a buatsaih tur thu chu chu ramhnuaia cheng nungcha zawng zawng te chuan lo hriain an lo kal khawm a. An misawmte an lo kal khawm kim veleh chuan Satel chuan a magic khuang chu a han vaw ta a. Chu veleh chuan an hmaah theuh chuan an eitur duh zawng theuh chu chawp leh chilhin a lo awm ta nghal a. Ramsa te chuan tui ti em em mai hian an ei ta hliam hliam mai a, an ei kham meuh chuan an puar em avangin kal pawh an kal hlei thei tawh lo hial a ni. Chutianga an zavai tana ruai ropui tak mai a lo buatsaih sak avang chuan ramsa te chuan satel chu an ngaichangin an zah thar ta em em a. Chuvangin satel chuan nuam a tiin a lo chapo zual telh telh a. Midangte hnuaichhiahte chu a ching chawtin ramsa zawng zawngte chuan amah chu za em em turin a phu tlat mai bawk a ni. Nikhat chu a chhungte hnen lam pana a haw mek lai chuan a chung zawn atang chuan thingtang hi lo tlaiin chu chu a lo rap fuh palh ta a. Chu veleh chuan magic khuanga thil tih theihna awm chu tihchhiatin a lo awm ve ta nghal a ni. Mahse, chu chu satel chuan a hriat loh avangin a magic khuang chuan a hma ang bawkin thil tih theihna a la nei rengah a ngai a. A magic khuang chu ben pah hian magic khuang Tunah hian kan chhungkaw tan eitur tui hnai tak tak mai te min han pe leh teh le tiin a han cham a. Chu veleh chuan magic khuang chhung atang chuan a venghimtu thlarau te chu lo kal chhuakin satel chu an thil tih theihna hmang chuan an thunun ta a. Chu satel duham leh chapo tak mai chu A magic khuang nen chuan Vansangah chuan an thlawh kan tir ta a ni. Chu chu ramhnuaia ramsa zawng zawng te leh chu lalrama mipui zawng zawng te pawh chuan lo hmuin mak ti tak mai hian an lo thlir thap mai hlawm a. A chunga thil thleng chu satel chuan a hrethiam lovin a hlau em em a. A hnuai zawn lei lamah chuan magic khuang chhunga awm thlarau te chuan lo um zuiin an lo au rual a. I chapona vang leh midangte hnuaichhia i duhna vang chauha ruai i buatsaih avang hian magic khuang chhunga thil tih theihna chuan a tanpui duh tawh lo che ni. Chuvang chuan a neitu tur dik tak lal hnenah i pe kir leh tur a ni ang. Ani chuan ngil neihna leh hmangaihna nen midangte tan ruai a buatsaih sak thin a. A chapovin a inluling ve ngai lova. Chu bakah ani chuan a tih tur leh a mawhphurhna te tha taka hlen chhuakin a thatchhe ve ngai reng reng lo a ni tiin an lo sawi rual thap thap a. Hun eng emaw chen a thlawh kual hnuah chuan satel chu lal hmaah a zuk tum ta a ni. Chu lalrama mipui zawng zawng te leh ramhnuaia cheng nungcha te pawh chu eng thil nge thleng hria chakin an lo kal khawm a. Tichuan, satel chuan lal hnenah chuan Ka lo beisei dan chuan he magic khuang hian mi lar taka min siam bakah keimah leh ka chhungte zawng zawng ten hna kan thawh hah ngai tawh lovin eitur tui hnai chi tin reng te englai pawhin min pek theih ka lo beisei a. Mahse, magic khuang ka neih hnuah hi chuan ka lo chapo zualin ka duham zual telh telh a. Keimah bakah ka chhungte zawng zawng thleng pawhin kan lo thatchhiain tumah hnathawh peih pawh kan lo awm ta lo a ni. Chuvangin tunah chuan he thil hi ka tan hian thil tha a lo ni miah lo a ni tih ka hre chhuak tawh ni. Ka tihpalh a ni e lal ber, tunah chuan i ta ni leh tawh e. Nangmah nei let leh tawh rawh tiin a sawi ta ni. Lal chuan, Aw le, a tha e. Tunah chuan helai hmuna lo awm zawng zawng te pawh hian thil engkim chu in hrefiah ta vek a. He magic khuang hi nei duh te in la awm tho vem? tiin mite hnenah chuan a sawi ta a. Lalin chutianga a han sawi ve leh chuan mipuite leh ramsa te chu an phun ta mar mar hlawm a. Sakei bak nei chuan lal hnenah chuan, Lal ber, kan vai mai hian magic khuang neih kan chak em em chhan chu kan thatchhiat avang leh midangte chaldelh kan chak vang chauh a ni vek tih ka hria a ni. Chuvang chuan kan zinga mi tumah hian he magic khuang neitu nih hi kan phu ve lo ve. Mahse nang hi chu i ngil neiin i taima a, i mawhphurhna te hi i hlen chhuak zo em em zel a ni. Chuvang chuan nangmah chauh hian he magic khuang enkawltu nih hi i phu a ni, tiin a rawn sawi a. Nu pakhat pawh chuan, Lalber, nang hi kan lal i ni chungin kan lalramah hian mi taima leh englai pawha mi buai ber i ni reng tho a ni. Chutiang mi chu i nih laia i lalram mipuite kan thatchhe em em mai leh duhamna leh itsikna-a kan lo khat hi a zahthlak tak zet a ni. Chuvangin, nangmah chauh hian magic khuang hi enkawl chhunzawm zel ang che, tiin a lo sawi ve leh a. Chutih lai chuan Satel fapa pakhat kha lo kal chhuakin Lal hnenah chuan, Kei chuan chu chu ka pawm ve lo a ni lal ber. Ka pa magic khuang i pek lai khan tiang chungchang hi i hrilh miah lo a ni. Chuvangin ka pa khan a pawi dawn a ni tih a hriat loh avangin tiang kha a lo rap a. Heng thil zawng zawng hi a lo thlen phah ta nih hi. Hei hi chu thil dik a ni lo a ni. Chuvang chuan thil engkim hi siam tha leh turin kei hian ka phut tlat che ni, tiin a sawi a. Lal chuan, Aw le, a tha e. I pa hian a duhamna avangin thil engkim hi a ti che vek zawk a ni tih hi nang hian i ring duh tlat si lo a nih chuan i pa hnenah hian magic thil tih theihna dang ka lo pe leh dawn nia, tiin a lo chhang a. Tichuan, Lal chuan satel chu amah chauhin Lal inah chuan a ko ta a, a hnenah chuan, Tunah hian magic thil dang ka pe leh dawn che a, chu chu thing thil ti thei tak mai niin nang leh i chhungkaw tan ei tur nitin a pe thei dawn cheu a ni. Mahse, hei hi hre reng ang che, hemi chungchang hi tumah i hrilh ve tur a ni lo va. Chuan ni khat atan vawi khat chauh ei tur i dil thin tur a ni ang. Vawi khat aia tam i dil a nih chuan thing thil tih theihna chu tih chhiatin a lo awm leh dawn a ni, tiin Satel hnenah chuan a sawi ta a ni. Chumi ni tang chuan Satel chuan chu thing thil ti thei tak atang chuan a chhungte tan ei tur tui hnai tak tak mai te chu nitinin a laksak leh thei ta a. Lal thu chu zawmin chu magic thing chungchang chu tu hnenah mah chuan a sawi chhuak ngai miah lo va. Mahse a fapa bawk chuan a lo hre chak leh ta em em a. A pa hnenah chuan, Ka pa, engtin nge nitin mai hian eitur tui hnai tak tak mai te hi i lo hawn ziah theih zawk? Khawi ami nge i lak min han hrilh ve teh, ka thiante tan chawhlui buatsaih chak ka duh ni, tiin a sawi ta a. Satel chuan, Chu chu ka hrilh thei lovang che, a chhan chu, ka hrilh che nih chuan magic thil tih theihna chu tih bovin a awm leh mai dawn asin. Kan chhungkaw ei tur kan neih thei ber tawh hnu, engatinge chung thil mai mai te i lo buaipui ve em em mai ni? Nang hian eng thil mah tih lo tum reng reng suh ang che, a ti a. Mahse, a fapa chuan a thiante tana chawhlui tui hnai tak mai buatsaih sak ngei a duh tlat avang chuan a pa chu zui ruk dan tur a ngaihtuah ta a. Tichuan, a pa ah tur ipte ah chuan thil eng emaw hi lo dah ruin ipte chu a ti awng bawk a. Chumi ni a satelin a nei tur te la tura thingkung lam a pan leh veleh chuan a pa hnu chu a lo chhui zui ve ta ni. Tichuan, satel fapa duham tak mai chu magic thingkung bulah chuan dingin ei tur te chu lak ve a han tum a. Mahse, thli nasa tak mai a lo tleihin magic thingkung chu a la bo ta daih mai a ni. Chu chuan satel fapa chu a ti lungngaiin a thil tih vang chuan a inchhir em em a. Rilru hrehawm leh pawi ti em em mai hian a tap ta ngawt mai a ni. Thil thleng chu satel chuan lo hriaiin magic thingkung awmnaah chuan a kal ve ta nghal vat a. A fapa lungngai leh beidawng tak mai a lo thu a hmuh chuan a hnenah chuan, Ka thu i awih loh avangin tunah chuan kan magic thingkung pawh kan chan leh ta nih hi. I chapona vang leh i duhamna vangin hetiang thil hi a lo thleng ta ni tih i hria em? Tunah chuan eng magic thil mah beisei tur kan nei ta lo ve tiin lungngai takin a sawi ta a. An thil tih vang chuan an pafa chuan inchhir viau mahsela engmah a sawt tawh si lo a ni. Chuta chinah chuan satel chhungkua te chuan engmah thawk lova ei tum leh thatchhiat chu thil tha lo leh a tawpa chhiatna thlentu mai a ni tih chu an hrechiang tawh hle a ni.